Hello everyone. Let ta. Hey rei takka phone chiat nuwa. Kat khel thei lawa. Tin tu na ka khel na account hi mini clip la min hack sak nge mani. Hey coin city hian alo claim ta vek me a. Awmzia po ka shelo ang tin nge ti tur sang. Ama kan video masa en ho ka chon in share kan coins nei to zat te. Ai khan hetiang thil hi in tong ve ngai em nang ma nin i enge hetia lo kiam ringwt thi in tong ve ngai em lo khel ve te ho khan te kha enge a chan te kha domain lama te han min lo shel ve bok ula tin tunen level 64 kan ya maro chu hei coin sit tle mang reng khoba chuan karma sa weekly competition a hanin tuna hi chutun kar ani ta karma sa khanin pakhat na khania 12.80 million kat hlo chua ka ma se hei tuna kan lut le a alo coin sa lo bo vek me a amak nge ka hriatthiam to big lo ama kan khel tur kan khel tur kan chop chu sa Las Vegas te Jakarta te kan khel thei mel lo khop me a chi dang deuh game dang deuh kan ti mai angai don tun tuma hian tuna Moscow hi kan khel thei na sang ber ani me tuna hri chuan kan la ri sri lo nga coin sia in mong hian hei sang sari le tlem chau ka ne a chuwang chuan Moscow hen kal photila chu Mizo chuan game kan khel dang Mustafi nei tum don ni hi vain hi Monday ani a hei gym ka kal zo deuh chia ka ho cho te kan ei khamaten ka ka khel le man chawa pakhat ma lut lo ni mo tuna ka keu man hi steampunk keu ania tuna ke zombie keu le thar te po recharge na man ka nei dai to don lova chuwang chuanin tuna steampunk keu po hi tula bak man ani lo nanin tian eagle keu hi lo mang hri mai la stripe kania uluk deuh hleka tiangai don a chan chu vai khat chak lo po tuna la poi don em ani enzel phutanga game ti dan te tunain a zo thei bik lawang asa hi chu tel tu ka than bik lo tlata kal zela soitong khan ka coins lo bo ringwt thi enge chan ti kha nang ma ni te po han hriat chon min lo hriat ula mini clips lama ten tinge malak dan tur te khang te kha ti chi ni em ti te khang kha in hril ton zelila lut lova tuna an chet huna lo ni vele to a purple hin ti hmasa berila lutangam o keu hi ka mang khat lutuk to eagle keu hi chan chu zombie keu ka man char kha ka lut mi lo ka man char wang hanin ka khur deuh tu to ni ti mayang ti khat chanin na pol hi lut thei mai thei ni lo lam zok ami ti don ani tho na pol po hi lut thei so me karin na nge chona tu ma se var hi a pot mai thei a lut lo bok ani don hi ti han ti suala thiang to lo bur ani kan tan chuan uluk deuh hlekila spin te ka mang thangam lova chan chu soile soihnu kan kiu man hi chuan om lutuk lem lo ni ve thona tunen zo thei din huna chuan ka dinga maro chu engmai soilok thei om lowa chuwang chuanin hi alai hian thon choila lut phangam luta chuan
hi kan tiang a eng hi chuan back spin kan hmang bawk anga tumang chuan thila kal zel phot chu nia hei kan chak thei ma spin hi man vak vak angai lo ka ti to ha chuwang chuanin chakna kawngah hianin tikha chuan kan game hmasa ber kan chak thei dawn ang khawp mai a maro chu fim khur angai tih sual palh zet hian an level hi a sang ve vek tawh a tute pawh hi kan han chak phot a I was so lucky tila tunah hian tih tum ka nei a chu all in a khel ka du ni a chan chu ka coin si tlem a ka chak lo le ka cha vek anga ka chak le ka hloh hnem ve dawn a chu ni me a level 121 Adriano Costa Olive nen kan ti dawn ni hi ai chu a kiu pawh ron tha viau to in ka ringa lo en zel photang en tinge ti dan brown na luta en zelang nge lak dawn all in a hian voi hnih a zona chak angai a best of 3 ang zel ani chu voi hnih chak kha chak ani mai ni ke chu ni la solid ka lang nge awmzia hi anne tam muang amani soitawng khan orange ka lang solid ka lang ka ti ha chuan kan la hlo nge at la talo ta sa boka har zawk ka lo tit de dua all zawk ka lo ti dua helai purple hi nakina ka buai na tur atling mai thei chuan fiang khur takin han ti zelila hetuna kan nupui du tak ka bulah hian awm ve a ani hi in support em ani ti kha han soilan ka du a ava har hi he hlom ve mala hi sawta sawn tun hun tak hi kiu thlak hun in ka hria selai bor chu in hnauh khat hle hne me a han kiu thlak le dei la level ringwt hi awmzia awm lo ka ti tawh ha ma pawh kan soi tawh a maro chu tunah hian tih chiat theihna chance a nei ni helai bor hi do clear zelang tin nge ti pot tatlat maya kan van nei ni te pawh ni thei a steampunk kiu hi hmang le te ang ti han lut phangam maro chu khilai hian min dal mai thei ni selen ka ring tho a zoi te ti chuan zoi te tak tak angai ni
lut hlau maya tihan scan round kan ti le don ni keima break ani ve to nge nga hi tuna hen ka coins khi